Saden, Law of Dalariat, Bung Kuana. Savarna chuan mani maya vavel aphal tlat lo awangin Fili chu alung oite chiam lova. Ma se leria ne ni thumvel anin zui chuan nuwa chuan poi ati to lo hle ani. An pani chuan an lat le rol dun boka. An ti soidu zong te po chu ain ang hle zela. Sakor chung chuanga an vavel na ate po an hlim dun hle thin ani. Sakor atanga an chuka piang hian leria chuan a rifle chu akeng ve zia. Chu Fili chuan tu lo ti niom tak hian lo tur engma aom ka ring lo ma ni poin ka him tok thovin ka ring itan hun khoral thlang mai nin ka sia leria hnena chuan a hantia leria chuan omzenei de fe hian chu local lo zok sem min tin na em ni alo ti deuh ha chu ti lai tak chuan an mit le mit chu a in tong hlo mai Fili chuan engtin emo tak ati deuh hui hian a in sia abiang te chu alo sen tron maya chuta engma po soilovin asakor lakam chu leria chuan aron man le tangala Fili chu han hoi vela an pia ruam mel khat vela hla a chuan sakor chungchuang paruk te chu awa mu veta a chung me te chuan an mai chu puan varin an tuam thewa Fili te chuan ron mu vele an sakor chu an lampan chuan aron tlan chaktir sau mai Fili chuan zamti sia tak hian huit mak sawan ni mo a hanti ha a leria chuan an ni don so min tum chi apo an ni lo mai thei ma se tlan chia thuai chu thaberin karing alo tia ti chuan an sakor te chu range in lampanin theito pachak chuan an tlan tir ta ngala an hnunglama chuan out hom a sheta wangin leria chu avale hoya mai tuam ho chuan theito pachakin anron zelani ti chu a sheta a rete chiam po an la main mai tuam ho chuan anron phangei don ti leria chuan a sheta boka aril ru chuan sakor ani chazok sia inchu kan thleng man don lo ani hi ma se Fili hena chuan engma a soidu hlek lova Fili nen chuan arualin an tlan dun zela an sakor te po chu an ha to hleya leria chu voi khat ale hoile a ama ai ma khan tu te chuan aron hnai to a chuti lai chuan silai a han ri ta thak mai ama ni lovin Fili chu an du wanga ron an niang ti leria chuan a shereng silai voi khat a han ri le a chu vele leria sakor chu mumal lo tak hian atek kwal ta a atlungei don ti leria chuan a shiat vele sakra tang chuan rang deuh main a zuang thatang hala asa korpo chu azuan thak rual chuan au ngal ropa relo te a hantal kuala athi chu ani tanghal maya Fili chuan asakor chu han pot dinga mangang bedong ti she takhian leri anon ka pangche a hantia leri chuan reslam panin tlan ngal thuai ro relo deuh chung chu kalo ti muang theyang a hantia ma se Fili chuan anon ka plum mayang che sing kan hnunglam a hian lo zuang kai ve mai ro a hantia leria ero chuan kan chuan dun zongin rens kan thleng zo lowang ke chu enga ta ma min tilo nangma ani an du cheni rens chu va thlen thuai tumla tin sever hne na kan thei tok chuan ka be ve e ti han shilang che a hantile a Fili chuan she tak chungin leria chu atlan san ta a atlan san ma chuan leri ithil ti hi ka sherengang engtika ama ka thei ngil ngai lowang ati te a chumi hnuwa chuan Fili chu atlan tanghal nala Fili sakor chu atlan liam vele leria chuan a rifle chu a phoi chuaka sakor ruang sira chuan a han boka amaron tu te sakor pakha chu akap thuve pang maile chung hote chu leria omna tanga yet zaruk vela hla chuan anding khoma leria chu voi ni zet anon kablet vele a Filipo chu tum point an lang to lo pani te chuan leria chuan on kal hual tum niom tak hian an sakor chu leria sir tuaka chuan la fe atang hian anon hel pheita a leria chuan chu muin nunglama tangin miron bay an tumani mo a hantia
ma sia tan che son le ngai na om to si lo achak nung lam dewa chuan tlang pong te tak te hi a oma chumi phena chang chuan anot beidor ani ti leria chuan a ring hal mai ma se engma ti the ani tol awangin mei a han chan kai te te a tunga thilo thleng tur chu a ngak na ngot mai ani darkar chan vezet aral nuin achak tlanga chang chuan I rifle kha paila I ban phar thuairo tiri leria chuan a sheta a leria chu adinga a rifle chu ada ngala akong shen po chu a phela leya chuan a han thlau thanga la ma se ban phar mai lovin mei a han chan kai le ria thu pe tu hena chuan lo chuak ta che a han rin ti ngota tlang panga chang chuan mai tuam pahni hi an lo chuaka rifle tin reng chungin leria chuan ron pan thla a ma a thuron petu bok chuan ban phar turing ka shil to che ni lom ni aron tile a leria chuan nui chung hian ani takmo kha klo thei ngil man to a tuna po kla she chuak chuang mi lo engtin ngei ti ta kang a han tile deuh ha mai tuam pakha jok chuan phun dang nang chungin leria rifle le puak ruk pai na kong shen chu achara a thian pa chuan sakoron kai turin a han tia chuti lai chuan an thian de pali po chu an lo thleng ve ngala pahni te chu sakor pakhata anon chuang duna an zinga how tu berni om chu sakor tang chuan a han chuka tiang mora hian le khathem atara chu le a chuan a han vit phuna athil te dan chu makti takin leria chuan a lo en renga chu pa hena chuan ka sakor thlan nunga thu zia tur engai tuate ani chuan a hming chu bouncer ania alo ti fiama chu pa chuan leria thu soi chu chan po chang lovin sakor pakhata khan phuar bet ula pakhatin chuan pui ngal ro a han tia ti chuan leria chu a sakor zina an phuar beta pakhat chuan a chuan puya pinakul sra lampan chuan an kalpui ta a leria chuan chuti te chiam chuan shom atilo fili thu soin hunung berkha abenga la cham renga chu baka ama fili chu him takin atlan chuak thei thi a hriat awang chuan lomna tak anei tlat ani sakor chaw to tak mai chunga chuangin fili chu rents alo thlenga savarna le chuti hunlaya rentsa omte chu rangdeu main an lo tlan khom thuaya fili chuan thilom dan chu han shil hloma savarna chuan engdang ma soilovin sakor bua sai thuai ula in silai te po endik ngal ro cowboy haw nena chuan a han tia fili chuan darby sakor pakha min bua sai sakve ngalang che alo ti thuaya savarna chuan fili chu en reng chungin iwakal ve chu athra a han ti chan chawa ma se fili chuan kakal ve don katan a han ti zeta a soi zom thei tak lo awangin angoi le tamaya savarna po chuan a hnial zom du ta bik lo an vai chuan man mo takin leria ten lo be na mun lampan chuan sakorin an tlan chu ngala leria sakor tlung na bul chu an lo thleng don ta hnaya ta chuan ta hian milo ngak ri ro milo chang reng po ani mai theya kan vaya arwala kalvek chu a thalawang ti in servana chuan a haute chu a han shila ti chuan ama chuna kalta a derby chuan blackbird chu ni se kan zinga tu emo berri kalma saturin min tir ngeyang chu ati ri fili chuan a han shia chuti lai chuan derby thu soiwang chuan cowboy ho chu an lo then thu hloma a thu soi chu dik thokat hlein an she ve anima na savana chuan du se chuan haute zinga tu emo berri kalma saturin atir theireng ti po a shevek ma se tuma tir lavin ama ngein hlo om chu awa ton don awangin savana angai san pha ve hle ani ma se chuti lai tak chuan aril ruwa thil dang alo lut le blackbird an alo shil to thina wangin savana tan chuan hlawom engma awm lo tur le ama thinte zinga wakal tur angleka fili chuan a han nga ya chutiang lam hlir angai tu lai chuan savana chu alo kir le tamaya savana chuan leria sakor ruang chu kawa hmuwa ma se azin le alakam te chu awm to lo leria po kawa hmu bok hek lo hele kha ka thil wa hmu chu ani mai aron tia lekha chu a han chiar ngala
heti hian alo in ziaka Severn I chian chu kan kuta a nungdama mule idu chuan naktuk chhun lai vela skal kaniana local la dollar sang ni ron keng bokang che I local lo emo minti der tumna ril ru iput vai chuan leri hi khailum ani nga lang the marks chu thu in ziana chu poisalam chin china bua tanga po thlang niom tak hian aphek zat le a number te a in ziak tel nuala lekha han chiar zo chuan fili le ka boy ho chu an thinrim maya an lo phun nang hloma Severna chuan lekha chu ngun fe hian a han ena ama a alo tha to Ignacio Iptea tanga a lekha phornen khan inang hle hian a shia ti chuan she tak chungin ko boy te chu rents in lama kirle turin thu a han pe a chu vele fili chuan engma ti itum nange thimai tura ka san ngo chu em ni itum a han ti vara Severna chuan tunari chuan ti thei engma kan nei lo an hnu ma wa chui theite reng po ni ila min lo le chananga apoi thui mai zo kang kan zui mai theiti te chu an ngai tu hlum ve ngai sia a han ti ya fili chuan thinrim ti she takian Severna chu en renga a hnena chuan doi ze wang ni berin ka sia kan mi te hi isuai ngam lo ani chuan ke man ka suai mayang a han ti taw deuh maka Severna chuan chanpo changlawin cowboy ho chu a han en kuala anni po chuan fili chu zuyan tumlo ti an che dara chang chuan a hria thei ngal mai chutian ngoi reng lai chuan Miss Phil conformant to soi chu adik ani sot lova kanin ngai tu ha mai donin alang tlat kan va mu thei zia chu ka ring lo top mai ma se lova mu pal ta hlo po ni ila leria chu ranglu tukin an khai hlum ngal mai thei asin kan tan chen ngai na ri lo ani berin ka shia darbial chuan alo ti ve a fili chuan cowboy ho chu musit tak mai hian a han en kule te a ta chuan asakor chu apot hersala rents in lampan chuan atlantir le ta ngala an hon konga te chuan leria hlir chu fili chuan angai tu a atanun a han pe ngam dan ti chu makti tak le lomri rutak chung si chuan angai tu azom zela rents an thlen hnuwa po chumi zan chuan aril ruwa chol tak thei chuang lo amunna atepo leria hlir chu angai tu azui zela atu khuwa lo wara fili chu pona awachuaka Severna chuan ama chu mutumin alo ngak reng to a fili chu poisa pek pain a hnena chuan hey Miss Phil bong ka shalna poisa lom chun ani a cowboy ho lole thildang mamo te chu ka pe chuak vek to a abang hi chu him takin local la atha ang a hantia fili chuan enga tinge poisa hi min pe a hantia Severna chuan kalna tur ka nei kha I thei ngil tamayem ni a hanti ve thunga fili chuan makti takin skal kanena chuan vakal itumani mo chungte ani phei chuan poisa iwama mo ve a hanti le a Severna chuan vakal ngei chu katuma ma se poisa chu ken katum lo no pangchia kan to hleinem ati san maya fili chuan chu te ani si chuan enge wati tum reng han tile shama Severna chuan ka shebik lo thilom danin azir zelang chu ati maya chuti han soi zong te po chuan hlim tak mel hi aputlat renga avakal na tur hla zia te chu a hai big po ani boxi lo chutiang thilte a han ngai tu lai chuan Severna alorin helna chu filiril ruwa chuan alo lang thar le a tile itan chuan hlau tur te chiam ve lo po aniang chu tro anzi nga chuan thiente po ilo nei ve reng mai the sin deu so tak hian Severna hnena chuan a han tile khera chuta zet zong hunre lo te chung Severna chuan ain sum theina a hlau ve thak mai le rumlu tuka meng chungin fili hnena chuan meichia ngun takin lo ngai thate pathianin I kauki akhan lu duom tak aron da sakchea achunga po khan thuak ada ngeina rin chu mang ve toro ati takhol maile thudang engma po soile to lovin pona achuaka asakora azuang kaya ren sachang chuan atlan chuak ta ngala fili chuan maktiril ru tak chungin Severna liam tur chu a en zui renga ta chuan chawlu tuk ni takin thu thlenga a thu hnoka banglam chu a en tareng mai
tun ma a ala sian ngai lo ton po ala ton ngai mi lo chu alo tong ta a chu mini chuan a hmalam ko chu a khat to kina thlir renga